Napang tuntu kudok tilkam malayan baram kopi pakatahian kudok hiama. Sena tu empo anay lawa. Inchong sang pui besar. Ramlay amu may tina. Zamper apa. Puan sete anay buka. Zana chuan zamper jo apa. Apuan ne chun chuan ain luku sata. Amhui ve may tina. Chuna chuan kong pui lun lai chuan atleng adoa. Mi lau kalapiang ten hena chuan tan pui na lau dil chin. Ten ka chuan pui sa noen pe a. Ten ka chuan bu fai le til ay te chi te an te bok china. Chu tiang a mi in an pe kom chuan ain tung nung ve ram rama. Ni ka chu abul ve la mi lau kal te ti ti atang chuan an ram lal ber. Maharaja chu chu mi kong a chuan a lau kal don ti a shia a. Apur em maya. Maharaja mel chu amu. Chu mu a chak bak a poi sa tam tak a pek a bay se ni. Zan mu na ta chuan a ngai tua. Suang to na mit sa Maharaja chu a lau kala. A lau chi baya. Maharaja chuan kormoy takte poi sa tam takte. Rang ka chak chi te. Hello pe a. Ti chuan lal mu. Tum chuan tui takin amuta a. Zinga chuan chau ak ram ri. A riat ve le phur takin a thawa. Tui chun chu a kala a mai te eba pi faya. A kut le ke te chu a sil fai hau hawa. Sam kut hui chi to takanay chu ala chua ka. A sam a kut ngay reng to lau chu a kuya. A poi sa nay chun chuan om na pia dewa. Ting pui do te a chuan. Ting pui le chang a valaya. Tui ti takin aya. Lim takin a thut na mun chu a pan le ta a. Maharaja lau kal tur chu bay se takin a slir nga. Ma se sai lam sing chuan Maharaja mial reng chu a lang thei ta hau lau maya. Ni a sa trep to. Mi then ka chuan ma ni in lam pan chuan. An liam so to. Chu ti lai tak chuan. Thom dang lam a se ta a. Mi te chuan an til ti lai da tha in kong pui lam chu. An slir chua pa. Kundo pa po chu phur takin a thawa. Kong pui mai taka chuan a kundo na tleng nen chuan a phei ta a. Maharaja chuan mi pui te chu. Sibe aron buk phei zela. Nakina chuan. Kundo pa bul chu a lau tleng ta a. Kundo pa chuan Maharaja nena chuan tram pui na a lau di la. Maharaja chu a bula chuan a dinga ayan vunga. Kundo nena chuan a kuda doa. E til na enga mo min pe them. A tile ta zong lau maya. Kundo chuan kapu. Kundo may kaniya. Yang ma kanay lau. Min pe kom su kanay. Di ina changa. Maharaja chuan yang po. Ini apya. Ikal za min pe mero. Ale te te chewa. Arin ang reng ani lawa. Naraw pui le hau sa tak chuan til cha pe chok ang chu. Di lai na til na chun a dil sat may chu. Angay na a sa tiam lawa. Angay tiam lau le ni. Ma se lau chu a lau e ma bangin. Se nga. A bu fai sem tu si nga mi bu fang na le tia la a Maharaja kut pa chuan a da ta. Maharaja chuan kapu. Kalome. Atia. Akale tamaya. Maharaja til ti dan chu kundo pa ka abula. Abul mai chuan makan te ema. Kundo pa chu lung ni lau takila thut na mun lama chuan akira. Arin ru te chuan. Maharaja chung lau nil nei tak alau ni ozong lau. Mere thei tak chan ti te pei chu. Koi lau he tiang nal du'a. Kei niang kundo te til nei chun po du tu chu mal sa la dang sa po ani lau hi. Ti in lu ngoi lau te na kal sun ta a. Thiên đêm đậu chung mi zan a chuan amuta a. Zinga a chuan phur lau takila thawa. Chu ti lai chuan Maharaja chia lo pakati a lau kala. Bo fai tleng khati aron kenga. Kundo nena chuan. Maharaja ro pe chu ichunga alom ema. Hei hi. Lom tu say na no pero binti ani. Ati a. Kundo pa chuan kalome. Ti pa in bo fai chu a tleng a chuan a chunga. Ti chuan Maharaja chia lo chu a kal le ta. Kundo pa chuan a tleng a bo fai chu han chok le ta. Arin lau dewan rang ka chak bo fang te ti amuta a. Lom takin a chara. A han thai le a. Adang amu le ta a. Amu bel zela. Panga amuta. Uluk takin a hai po ina amu bel thei ta chuang lawa.
lim takin chu arang ka chak panga te chu apon a chuan a poka chu ti lai tak chuan thil pakhat hre chu anei ta Maharaja ina thil na eng tho a phal za za pe tura dil khan bu fanga chi a pe a bu fang panga a pek za cha rang ka chak fanga aron pe ve ani ti han hre chuan o kalo kom lu tuk kha pa poi em Maharaja kha aya tam lo pe la chuan tu nai tam rang ka chak ka dai mai tura nia le atita chu wangin ui kom lu tuk hi a thalo hle mi thil phal ta hi an thil phal wang hian an ni po in lok na